Lockdown vel kan buai luai luai lai khan kan printer te pawh kan enkawl chiang kuang lo maithei a mahse ah keini pawh vawiin tukin zingah khan thlalak print tur a awm teuh a mahse D 700 hetlai mi Epson D 700 hi kan hmang a mahse buaina kan tawk ta a ni. A print a hi hei tihian a rawn chhuak zel a a sir a print a a lai a awn duai a hei hi Epson printer dangah pawh a lo ni fur mai a tunlaiah an lo buai nasa lutuk a mahse thil ho te a lo solve thei lo nia ahh a model hniam lampangah kha chuan printer model hniam lampangah kha chuan a software a kha in paih vek ang a in uninstall vek ang a chuan khami a kha computer in restart hnuah in install tha leng a in un a hma mi kha in uninstall dawn tihna a nih chu chuan computer in restart hnuah in install tha leng a chuan a thenah khan a dik mai thei a chuan hemi D 700 ho hi buai an tam vak lo mai thei a a tam zawkah chuan windows ih hlui kan hman vang khan nia khami ah kha chuan a buai vak lo mai thei a amaherawhchu tuna Microsoft hemi Windows 10 ho hmangah khan buaina nei kan tam ta hei a print a kha tihian a rawn kal a hei tihian chan ve chauh ten ka printer hi chhe ta maw ka ti ka buai ang reng khawp mai a mahse hei tukin zia kan tih kan ti kual a internet ah la awm mai bawk si lo a chuan ka thian te hmun hrang hrang mi ka phone kual a Aizawl lampang mi te pawh amaherawhchu an lo la tawm lo vang khan an hrethiam mai bik lo a amaherawhchu ahh hmun hrang hrang ami ka thian te vai ho te pawh khan phone kual a chuan min rawn hrilh a hei hi Mizo in nakinah kan kan thian te tam takin kan la buai dawn si a ka ti ka rawn share ve duh chauh a ni in tih dan tur chu han a khawl buai vang kha a ni lo a hemi windows problem kha a nia khami Windows atanga kan print khan a lo dik thei lo lo nia. A awmzia berah chuan khami kha eh a printer chhiat vang ni lovin kei pawh ka buai vak a nih chu a nozzle te ka check a tikhan print head te ka check a lo ni si lo a. Windows problem kha a lo nia tunlai a lo tam lutuk a chuan khami kha a siam tha tur chuan Photoshop vel atanga maw enge printing software dang atanga lo print mai tur a ni chuan a dik leh mai. A khawl chhiat vang leh khating lampang kha ni loin hemi enge a windows problem vang zawk a ni tih kha kan hriat a tha. Printer kha a chhia maw kan ting a, tul lo deuh deuh kha kan lo khawih vak ang tih hlauhawm a, chuvang chuan khami windows atanga print lo khan photoshop atangin emaw printing software dang atang emaw print mai tur a ni.